Khilai i chhak lawk pah khian i Pu Thuama ve tho i kut hnathawk tur rapper an tih Nika Thuama khan a sawi a, i Pu Thangthuama hi chuanin i a thlai neih te hi foreign a tih te hi foreign a ni tak tak lovang. Tuin maw tih chu chu khawi a mi chu chu a sawi tu pa chu khawi a mi engtikin nge a sawi? I Pu Nika Thuama a nia kut hnathawk tur rapper a nia chu chuanin i huan chhak lawkah khian kut hnathawk tur rapper kha a awm ve a chu chuan i a sawi a chu chu i eng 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 hruai thla rawh kei aia thlai nei thangin in sawi maw tu maw hming rawn hruai thla rawh tunah han hruai rawh. Mi tin an sawi. Mi hnathawk nasa taima yo ni ka bai. Ni ka thuam a ania mahse midang ho hian ni ka bai tih pawhin ka hmu. Ni ka thuam a ania kut hnathawk tur rapper ania. Hnathawk tur rapper kan kawm a vawinia pawh kei pawh ka phur phah khawp mai a. Hei a inchei dan leh a in a che vel hrim hrim pawh hi rapper ni si kut hnathawk ni bawk si ania. Thangthuam lungngaithla ta che yo yo. Thangthuam a thangthuam a tih vel mai mai a chang chuan a chang chuan a vin vel mai thei a kut hnathawk tu a pawh a thinchhia mahse keini chu rep pah in hna kan thawk a thangthuam.